thil tu zong tek in zawai ka channel tang kalo lom le chu hei sangni somni pro kan chuan kaina hi thlachan velai lo ni le to sangni somni pro ka chuanin technology te ron changkang to kan living standard te bo changkang to em a chumi rol chuanin kan hrisen na lama tan te emo thil dang dang tan hun hi achua inchu te lo ngai to ta ni hemi rolin engenge ron tor pha ti kan hrisen na ron tor pha nge boka chuwang chuan sangni somni panga ang ne lowa sangni somni puruka hrisel taka kanom theinan point som pani karon chop chwaka hengte hi apoi mo em wangin atop thlengin lo en sak tanya eile in lamatang soitanela number pakhatna chuanin ultra processed food kan ti mai uchuak taka songbol sa eile inten ni heng ho hi engtenge kan ti chuan ei noodles kan ti mai te yy angchi chuan sausage te chuan chemical dang dang tel sa company siam chua sa ang hi kan ti theng chu abik takin khopuya na thok mani te na thoka in ein zong te chuan hostela sikul na pang te hi hun nei lo te zinga chuan an tela hengmi te hoin atlang pui chuanin choi huna te mani te ai ein an siam hi a har sakta ni chunga chuanin noodles fa ei mai te chuan sausage han ei mai te ol sam emema chuan atlom box ya hengtang kan ei zel hianin cancer chi hrang hrang kan welcome char char ti na nia chuanin lungnat na te po asiam do ni chuwang chuan a thei sham chuanin in asiam chop sa emo natural food kan ti ei tum sham shamila a thaber ni panina chuanin chithlum le intur thlum te hi ni chithlum hi lelam zong tak chuanin silent killer anti hiala coca cola te juice chi hrang hrang dora kan lei mai thei te ho zong zong a tel vek ani heng ho hi insum ram rama tha thil thlum kan in tamlu tu khian insulin resistant kan taksa chunga siama chu chuan enge thlan thei ti chuanin diabetes kan ti mai zun thlum thisen thlum a thlan theya chu baka thau chhedeu turate mi siam thei ni pathumna chuan wal le fry food ten ni tui kan ti em ma se a hreselo ti zinga hian fry food te potato chips te chicken fry kan tiang te hi atel ni restaurant tele thingpui dor tamzo ka chuanin tel hi mannon ngai thina an business tan po ne boka heng fry food tele thilmom deuh kan ei te hianin trans fat hi siam thina chu chuan kan thisen jam chunga thaw siam theya thisen jam ti pingin atopa stroke hel thlen theini chuwang chuanin a thei sham chuanin kan aya chum te steam te kha eya thani eile in lama facts atop ber chu number palina tan tui in hi ni tui kan in tlem chuanin kan kal kan kidney hian a tuar thina chu mai baka kan vun ati chhedua chuan kan brain function kan thluak function hi ati chiang lo thei thina ni chuwang chuan tui in tam hi a tha skin care kan or te skin care te kan peiviau te ni phei chuanin ni khata atlem bera tui liter ni in a thani sport mi kan lo ni emo dehydration kan nei anga ka in hriata lu te hai ang te ni chuanin a thei sham chuanin tui in teu hi thani tui kan in thei lo le ORS ilo inang sugar tam deuh tel chi energy drink te ni lovin ole tuna chuan lifestyle ama lutila zona hain zot chin teng choi khama ngei ti thin khai ol sam deuh tur han zotila tlai choi khama ngei ti thin atam zok chu kan thleng te kan sil zoa bel te kan sil zoa kan thu nur thina phone te kan khoemo TV te kan en thin ni chu ta tak chuan he number 5 hi poimo ni sitting is new smoking antimaya tunang laya chuanin thut reira tukte thut char thin te hi zial zuk che khatani anti toni chuwang chuanin dureng wanga ni lo pon nilenga thu thin office kai ngai angchi te poni se dor ngak te poni se atlem ber darkar khata voi khatta chu han tho vela han zik marte hi athani chuwang chuanin zial zuk anga alla oma wangin thut ngar angchi kha thei sham chuan kain siam thadon nya number parukna chuanin blue light exposure kan ti phone atang te TV atang te ron kal blue lights ho hini heng ho hian kan mit ati chhedu em a mutti chuak tu tur melatonin kan thlok ami ati boy em ani thalai tamjok chu mudona thim tham kara pone se phone kan ena kan chaste kan bengar ngar thin ani kha chuwang chuan a thei sham chuanin mai ona phone ente chuan mutma darkar khat
phone en mi alawa mut te hi long term a kan thluak tan ki mani tan bok athani pasarina chuanin chin dan thalo bad habits ho hi ni leirol tam tak te thalai tam tak chuanin meizel zuk te a thian te ne na an in meite heng hi cool emote ka in ti thina anna sa theyang barin han soila heng te hian kan chungrel DNA thlangin awak khoi che theini a ngo anna boka kan social life a poni se ngo na emani a that lo dan ja chu kan nu le pa te poni se social media video tam tak poni se sarmon tu te poni se an soito a khaju soitam lo meila sangni somni poroka henin a thaber chu sim mak theila thabera amar ju kan ti thelo ni chuanin ti claim that turin kain cha do ni medical awareness lama lutila pariat na tan chuanin self medication hi mani thua dam doi lo ei mei soina nia kan nat te chana emo nanna kan nei chana te hianin kan thua dam doi kan lo ei thin te hi soina ni abik takin tlang mi te a hianin dam doi hi kan ngam lel tu ke mo ti ngai nat te kanaya amaro chu he ka ngai dan hi min lo tong pui tu te po in tam chu ka ringa tiang hianin kom thlang nui na ngai lom ti a lo ngai ve phet tum na te chuan doctor ena dam doi cho ai ma chanom pa thu sui ka dam pui ti kha lo ngai sang do bik riau na te kha lo kan lo om le thin zeu ni hetenga dam doi ki mani thua kan lo ei mei te hianin abik takin antibiotics khatia dam doi kan lo ei mei khanin nakin nu zela kan taksain resistant ron neinga kha dam doi khan na thok tak tak thei to tan lo ni zirchang mi tenan soidan chuanin sang ni le za tila ka soi sol me thea heta han karon label menga chungtang kuma phei chuanin mishing zinga tam tak chu antibiotics resistant antibiotics an taksa na tho thei tak tak to lo wanga thi pui hial te an tok thei tin an soi ni chu wang chuan sangni somni poroka chuanin tila sangni somni poroka tang ti zawang oh my god wow sangni somni poroka tang chuanin doctor te le mithiam te ron zela damdoi ei kha athani ilo ching tharang o pakwana chu hygiene ul samjong in soila faina kan teng chu kapi pakhaina soyangin fai hi dam na mor ani ati mai thina chu asoi dik tak tak ani khovel om chung chu shileng vel le bacteria te virus shileng vel hi om nge ngi dona chu tenga chuanin inbol thatte kut silzen zena fai taka inwon thatte hianin hri hian min hne lo bigani kan taksa chunga shilut tur kha kan lo tleng fai angkha ni ton ta chu wang chuan fai taka inwon thiang lim hi hrisel na mor tila aswal lo berang medical awareness lama kan nei that ber pakhat le chu medical check up nei thin hi ni medical check up nei hi a ol em lowa abik takin thingtlang lamte mo a nei nung vak lo te tan phei chuanin hanin check up zen hi poisa sen an na em a har sa ni nat nuai nen kol ai chuanin nat ma nge enge ka taksa thleng eng symptoms tenge lo om to eng tinge thleng thei ti kha hriat lok sa khanin kan nun na te po pot sei theya chuanin nakin nu zela sum sen tam deuh na tur kham mi ti safe theni chuwang chwa ti zong hen soidon taila mi tam zok chu ka tilowa mi then khatte han soi chan don taila kuwa te kan ei reng reng te mo zial te kan zuk reng reng a poisa kan man chwa zong zong ang chi kha lo kholila atlem bera kum khata voi khatvel tal chu medical check up na tur poisa chu aron chwa thei chu karinga kalo soi sol po ni thei amaro chu aman tlom chi ti meng o chutia tolu tuk vani chuang lowa normal deuh medical check up na tan chuanin min dei var thei karinga chuti chuan chuan lam nei loin medical check up nei thei kha sang ni le som ni paroka vai khatal ti kan lo tum chin don nya okay ril ru sel na mental health lama lutila number som pakhat na tan chuanin mi ril ru sel lo te lat thei ani negative people kan ti mai thil enge mo hleka a thalo zonga ngai to thin te chuanin an ma ni shrim shrim a hen negative energy nei ti chik chang chuan hriat the ang mi te hian anom ve thina an kia kanom chuanin hlim na te he bo thina khang mi te kha kan bul hnaya a thei ram chuan sang ni som ni proka da lo tumila vati lan kher ngai chuang loin la deuh shat kha nyang chu chutia kan ril ru a hrisel chuanin taksa hrisel na hi asiam nge nia a top bera chuan stress
ril ru ha na ni mihring kan ni chung chu stress hi kan nei lo thei lo wa kan nun kan man chung chu stress hi om reng don ti kha sherengila mihring pakhat le pakhat stress kan don son dan ten ang lo wa stress kan nei tampo le high blood pressure ti sen sang te siam theya chuan lung nat na te thleng min thlen thei ni chuwang chuan heng stress ho hi a thei sham chuan in face a nol mai tum lawa tong tai na te pathian in a hlan te chuan yoga ti te chu tiang mai ni lawa mani hobby na na I football te mo sport pakhat khat ti hi a thani ke phei chu football hi khel nom ka ti em a ka wa thiam wak chong lawa amaro chu football ka khel chung chuan karil ru kha alo ha dam song songa ka stress zong zong po abo vek thin ani chuwang chuan exercise lak te yoga ti te kha stress relief nan chonin athani tong tai na le pathian ne na hlan po kha atha ber ani ole khang zong kha point som pani sangni som ni paruka shisel na ta na karon chop chwa thai te chunia heng point som pani te hi ngai to mai chon all sam te le shiat savik ang ne ma sela han ti mai han sim mai all sam vak lem lo ni chuwangin ilo ngai ven zong te ni chuan enge isim tum engtenge in siam that tum ti te kha komena lo ziak la chuan heng shisel na video tam tak kalo siam le zel theinan he channel hi min lo subscribe sakula chuan he video hi min lo like sak don nya shisel takin lo om zel ro